bai ule hei tun tuma karon soi tur hi ka vena rei to em Mizoram ma chuan tiang thi the thlengun to em maya in thiat ve theu karinga tuna hian hei soina chan srem chang tak maya ron om ta hla umaya ram changa lain karon soi chok ngal zung zung do ni Christian rama thlenga tan chuan he tiang hi amoi lo em ma za thlak em thina in the thewang in ngai mo ve thin viau po karinga ngai mo chung chung in ti ve thin tho po karing vai ho kan ti te kan ngai ne thin em te poinan ti du lo tur khop ang hi kan ti thina tuna hian hei voinisom paruk mei hian director food civil supply and consumer affairs in thu choron siama asama tuiliana wangin petrol te le POL ho lak lu kong har sanna oma chu wang chon hetiang hian lir theya petrol te diesel te sem tur atia oil shim two wheeler liter thum ania scooty bike hian liter nga ania LMV hian liter som tinan semrual dona vai khatlak zel ani mela ti hian khokirna ron chuwa chumi an shet roll chuan tila an shet ma te poni mai the mi konga chiati a thu than roll hianin mi tam tak chu bottle nen tho gallon nen anin tlar le pu to kan chewa ngai line khat le pu to petrol pump zong ai zola phei chuan ai no khat le vek ti kha mu ka ringa he thil thleng hi a thengun em Mizoram ma chuan thani thum dana hian petrol hi eng tin monia tang khangzia hetianga annu an norwange mo an mani petrol pump an norwange mo a thiar tu te an norwange mo le thil dang wangin eng mo wang hian kan har sajia hetianga in line put nga hi kan thleng zi ani chumi thesa reng chuanin mitam tak chuanin fin nan mangin an lo do loka petrol van lo line in line ngai mi lo line an lo da loka an da tha kha van huna an mang tamai thina hetia avan awang don ti hriat tak awang in chu tak chiam zel hi chu at ril ru chiat thlak kan ti don nge hetiang hi thila lo thleng hem to lu tuka petrol mai ni lo po chi awang don an tia a bek in anin chu a mi lei turom mi lo khopin anin chu ani kha po dot mai lo ni le tin ani kuma te po ni kum masanga te po lockdown ani do ne an tia mi lei turom lo khopin chome te alu te chome chi sang te an chu mai to thina an wat leizo vek to mai thine nei dawin nunglama mi te chon enga man ngai to lo mani ei khop te in lei vekila la vekila chuti chuanin kanin dai to kha om mai do ani a kan har sat chung chu kan tlamai do ani sem dam mai bil thi ti thin mizo te kan ni na hi abo ta nge mani a za thlak emema petrol pom chung chang a poti hian petrol awang don ti hriat ta ka wanga la ngek chi kan tamani liter som ni thol vela gallon vela wakhaya khatianga wati ngek chingha kan tam lutukani mi pa ngai mi ril rupa ngai chin chon hetia har sanna alo thleng thina thlen thina har sanan to lo nan hian apa ngai la in chu ngai lo la in line te ngai lo la in an lo la lok diam thin chuti huna chon an mang thin hetianga awang don ti hriat ta ka wanga kan nei zong le kan thun theina zong tur do vak chingang hi chu adom thlak mi dangin lak tur nei velo se ke man nei la ti ril ru hi kan pu thena mani o ti tur he nia then khat chon hei te poi mi lo ni le mai theya a deliver thil te taxi te motor service ngai te an ni thei an ti chu tak chu ne kan fin ngai na Mizoram ma chon thlani thum dana hian petrol hetianga har sanna hi a om zia thla la rei lo mani lo ka pon nor ka kan har sat to ka thlani thum dan te a hian thakhat thlani thum dan te hen kan harasa thin engemaw har san he kan tok nge petrol chung chang hian lo chik ro han chui le te wani ziang ko pon nga emaw chu tiang khatiang chu chon nuara thei lo we tiang hi kan tong nge ni chu wang chuanin ami pa ngai mi ril ru nei pa ngai mi du amu chuak tan ni lo chuanin in khom na hun hiom ve to ni in da thata hetiang hun lo thlena in chu buai chiam ngai lowa normal taka kanom theina tur hi angai to lok ve theini tuna kan din hun kan tum da ni chuanin petrol a chawni lo thil hi ron thleng se thil engemaw wang turom sela leizo vekila kalma saberila kan thei zong la vekila dule a to ten zor chuak leila ti ril ru hi kan puthin ni na langa hei aza thlak lut tukani heng hi chu namdang Christian ni lo te pon an put du karing lo hetiang ril ru hi chu
kan kalphung pa nga in kalmei la engang pon lo wang don se ala tur ngai khan wala se wala diet mai se la lin line chiam kherpo ngai lo wang don ti wanga ma zong point line lo khai nga tinge supply ron tari don lo ti wang in chu chiam kher kha ngai kan kalphung pa ngai han kalmei la wala den mai la kan momo za kha kan lak thin pa ngai kan momo huna khan chu tiang chon pa ngai takin hun re tak chung kan momo ang kha chu kan nei reng mai don he tianga kan in chu hu pen line hu khiam ni khata akar khat kan man tu theu ve ha kan la loka azo duaka momo le ta nakina in line ve man lo te har san na nei ngoi te ta kan lei tu rom to thin lawan khar ve kang petrol pump black in an lei te ngai le nga to tak in an lei le te ngai nga kha tiang kha ching to lo te ngu he tiang hi chu she to te ngu fin chu anan fin nan mang te ngu tlani khat dana mizoram in petrol awang nge ti she tu he tianga in tlar put nga yang chi hian chu wang chuanin inge eng po thleng sila in tlar put ngai lawin akan lo khol sa lo ani pon mani thewin mamo huna wala maila kan mamo huna khan ze lang karing kar khat kar ni chung ve ri chu dai karing tinga kan la khol chu wang hian azo ma thin bok ni na lang chu kan thria ta ngai ni thil dang reng a po lockdown te po lo ni le don po de se mi chan ai zong le zo vek tu mang chi kha chu to lo sham sila piang thar kan in ti le thin sia biak in lama te le rong bol na lama chona war kan ni le thin se tianga he kan pian thar na te kan christian ni na te lang thin te se aza thlak thin emai mi ei ru kho em se soi sel vak zel si mi chan ai lo thaka petrol la le du si dora thil le du si piang thar in ti taxi te hi pathian in hetianga ei ru ho ne te min da dang lam wakang em ti te ril ro lo lak thin ani chuwang chuan hei kanin siam thatna ni te se heki mizoram a hian thleng to lo sham te se tin thanem ngai aurol ani tin mi lo hriat sak ve sham don nia